I dul ip rawh le. Maw? Chi lo engmah awm lo. Mawi lo mawi lo a awm lo maw. Hei kan han thawk chhunzawm leh nge nimin lama kan tih vang ih ni sa lutuk khua sa lutuk ve maw ni hi sa ve lutuk a chu chu hei tum khua dai tawh bawk a hei a daih takah chuanin dai ve tawh hle mai tiraw. Nia, lei bulah chuan lei bul awm takah chuan a dai liam lo a maw? Nia, hei pa in sa lo hem char char a ni tan chuan nia a dai vak dawn lo. Kei pu dina saw saw in ka lang a, ka i a zung te saw kher chhuah vek ngai dawn a maw? I hman tep tep em? Hei lo hi i hei i rep zo tawh dawn em? Hei chu hei tiraw? Ka mipa in ka pangpar phun na tur che tih pah lo chu phun ngei ngei ngai maw? Pangpar chu hei hi a hau tak a ni a phuah tur chu. Engtikah nge kan phun angai ni chuan? Eng thil dang? Nena saw saw phun ngei ngei ngai zung leh saw pangpar a um piak khawi chawp a nia vawiin a phun ngei ngei ngai lo awm. Ka kha ka theih hlel a nge hmalak ka va la chhuak a. Hei hi nia kan phun tur chu nakinah ka theih hlel palh ang ti hian kan dang kan tia dah tur pawh kan theih hlel chu ti mai a awm tawh lo ni. Hei heti lai hi nia heng ho zawng zawng ka put ina hei hei ka lang a ih a duh duh ka peng a a pangpar vel ka tlar daih dawn kan ei ei seng lo pawh i awm kha chi ka ti chuang lo maw. Salam Bawihte please ih sarang min rawn pe teh aw hei hi bean kan tawh bawk kha nge salad te pawh chu to ve leh ang nuai nuai tho bawk a a zawng thleng hian ka fai hle a ngai dawn ni hnu chu. Ui hei pawh hi ti hian ti tir a chhang ka a pawhin ka pawt anga maw ih chuanin ka thian leh pah mai dawn mi a sawt zawk ang mal nghal a han ti nghal tur chuanin hun a herh mai mai ka khan khaw ka dah dawn. Chuan Ai a va sak ve leh sia hemi pawh te chu rawn ti lawk mai lo khami englo chung chu hei pawisa hi rawn pe lawk mai rawh a sak reuh lutuk mai rawn phawi lawk rawh i sa phem kha ut hman dawn chuang lo aw khat i maw bul deuh deuh ah ih hei a zum hi chhuak turin aw a hetia kan pawt chuk pawn nakumah chuan e maw ka kar a kar aw hei tia i pawh hnu kha keimah uluk deuhin ka kar ang a chhan chu hei nikum hmasa pawh ka chhiat tawh a a to leh tho tho aw kha tikhan u ti rawn awm ang zawk ten a Aw ka ti deuh tlat tlat khan. Tihian a leibung hi thing thlak hei hetiang ka tawi ho pawh hei ti leh vek ang che aw. Tikha chu a tha tawh dawn a tha dawn a tha dawn. Tara hi tawh leh la tha lo maw? Kan let ange aw hei pa hi. Vai an. Vai ni ti dawn ni chu. A vai. Na kha ti pawh kha maw an zo vek dawn lo va. I sahem pawh ka nalh hlak hlak ve, ka lo hek thiam ve. Bacon hi chungah ka lo tar leh dawn em niang? Maw? Bacon pawh hi a tih belh ang a. Bacon hi chu air fry a tih leh rawh rawh kha tha zawk lo ni. Sausage ka ti. Nge? Aw hei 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 aw a awm tawh chu kha hei chu ni lo ni aw cosmos a ni hi pangpar ni hi aw heti lai pawh hi hei hei a tawh hlawk pawh kha kha leh vak lo ni china ka lo pawh bul na ho kha hei a tui dawn mang e hei hi tlem in mai kan englo deuh ange i hman tawh ami tikhan i bel hman tawh ami. Heti ho hi chu am eng lo tawh tho a ka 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 dah hrang tawh dawn aw vawksa ho hi chu ui a tui dawn lutuk hei pa ber hi chu sahem hi hnehsawh tawh maw hei kan sahem tu ber a nia tawh a na sahem hi thawk khat lai vel atang khan rawn thiam riau mai engmah kan tel lo hei ka hem sen char mai maw. Tan bacon hei vaiin ka ti duai mai dawn sin. Chuanin a rang zawk naupang ho pawn englo dung a. Zain an dinner ah chuanin bread nen hmeh rawh se. Maw? Aw ka rawn tiang tawh a na ni chuan ve tawh maw tui a u kha rawn tawh chhuak e tila an mi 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 keimah kha rawn kan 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 ti mai dawn nia. Bawihte kha lo en pah teh. Ui zain chu Zonuna'n ka lu na tia mu bur mai a hei kan bawihtea hi enge mawni. Aw. Ka hei hawt theih ve. A leng lo ni hi bel ah hian hei. Umm ka bawksa chhumah hian mai an nen nge ka chhum ang a an tam ka thlak mai an ka thlak dawn nge an tam mai an leh an thuk thlak nen ka ti dawn nge an a enge kha an tam ka thlak dawn nge aw tia vawksa rek han chhum hi chu ui ha tui ve thin e chaw ei hi ti tui ve lutuk a maw. tui ber tho tho ni. Kei hi chu ka zo ve raih raih khawp a ni hi raih raih a na aw aw. Tihian kan che leh chak chak ange ha heti lai a kar ami an thur pawh kha ilo ti tel daih ni maw umm aw an thur te ilo ti tel vek a ni hi hei le hei heti hetiang ho hi chin ami saw lama mi kan compound a dang ami ka va pawt a hei a awm lohna tur an awm a ni hmuh tha lo lutuk a duh ang pawhin par hlei thei lo ti mai ang par tho na a nih dan tur dik takin ni thei lo a tin tui chu hei ni hmuh tha takin awm hmun tha tak an nei tawh dawn a an par tha ve viau ang ka ring an nun that chuan maw a lo nung ngei ngei rawh u aw mawi deuhin rawn par ngei ngei bawk ang che u a dang a dang lei kan tum a mahse kan inah hetia phun kual tur hetia han phun sawn tur tam em em a dang han lei rik ngawt pawh chu a ni thei lo ka tia tihian next ah chuanin rawn par mawi viau ve tawh tur a ngai ang. Hei ka pheikhawk chu ka boot chu va va phek thung ve pawn a dah tih takah e hei helai tlem tlem in an lo buk ve tawh e an ni pawh hei. An lo that ve zel hi chuan ka pu dina hmun ih ka pu dina kha a hmun ka thiat a mahse umm ka hlawhtling chiah nge chiah lo te en ila chu hemi ka be kaw nia hmanni a ka lehkha fuh khawp mai umm te u mawi an mawi chiang ania aw ti ru hei ruah sur a hei ten pawnah heng ho pawh an lo ngaih zawk inchhungah khung ber ang ai chuan maw hei. Anni pawh hei an lo buk tan khawp mai hei a tira thawl deuh a phun loh chuan ti tlat hi nia pangpar chu maw chuan hetiang te hi u inhre ngai em hei nalh hi ka ti tawp a maw nalh reuh lutuk a nia he anni pawh duh aiin an lo bit mah mah a nih hi hei e khai a hei ho hi chu sawn leh ila tha dawn nih hi hei. Chuan hei kan zin nia a zin nia te chu leh awih awm e dahlia kum awm ve tan a chuan englo chu va en ang ka ka pu din hunah hmun before and after te chu en ila a tha awm e he khei lo thang thur thur rawh u aw ka pangpar te u ka fate lo vek ah chuanin hei ka duatin ka ngaihsak em chauh hi lo par tha em em ang che u. Eh an ni pawh hi phun san deuh an ngai hei an lo khat leh lutuk a duh aiin a then an lo thi a tin nih hi hei kinah chuanin hei pangpar ka ngah dawn lutuk an rawn par tak tak chuan maw an ni chu hei an nung tha a he khei in fel e lo nung tha em em rawh u kha rawn par thur thur rawh u in pi hian ka ngaihsak ve ropui cheu sia chuvang chuanin thuawi taka nalh mang tara a rawn par kha in mawhphurhna a ni tih lo hria ula. Tha takin rawn par ang che u aw e nangni chu in thi dawn mawni le in va vawi sut sut ve aw e khai pawn in ngaih ve vak lo ni maw e in va no nuai nuai ve aw duai umm tha lutuk e an lo par zel mai ang umm hei ka pu dina te thiat rem khawpa ka phun te an ni a hei mahse an la par kim lo hle mai a khu ka ti lai mi pawh kha an nia ka rawn aiin ka hlawhtling lo hle mai hlawhtlin lo theih khawp mai umm kha an nuihzat thlak tak tur ka va han hlawhtling lo chiang. Pangpar ah chuan inkhuang rual lo ve tak a ni. Tarat chu kan han ti ve na tarat tham hi a awm lo a awm hlauh lo turu tawp mahse engpawh ni se ei sen lo awm dul ai chuan a tha tho a maw kumin chu hei kan ah ka huan te hi hetah viji lampang awmna lai tak hi chu an chi ri hle dawn a. Hei an chiri ve khawp mai chiri han ti ila a karah pangpar leh eng emaw han tih ka duh sia hei thlai karah rim nei deuh lampang te khian an run hmui te heng ih ih lavender te tiang ho hei rim nei lampang hrim hrim maw pudina te pawh ni se ahh hei ran rannung hei rul te ahh englo. Thlai bawm chi thil lampang reng reng te pawh ni se heng hi ih a veng a te heng laka tah hi chuvang chuanin a karah hianin keng ho han phun ka duh bawk sia chuan mam pawh hi ka phun bawk a maw chu chu ni tian ti hian hna ka thawk chhunzawm leh ang a umm ka hna kal hmain tukin chu hei ti hianin hun ka hmang vel nual a erawh ka bawl zo a. Huan tin kan pawh kan khawih leh nawk nawk lawk phawt ang a maw kan rih vur leh lawk ang e. Dur chuan dur tha luk tuk ta hei mahse heti an khat tawkin han tih hianin an thlang chak ve em a ka tia chuvang chuan ka nei lo ve leh ang a hei an hlim pawh kan ngah ngei mai dawn a na hei an tam cher cher khawp mai tomato lah chu umm. Kumin chu ka duh tawh lo cheu ti mah ila hei nikuma a chi tla ho kha an rawn eng lo ve leh zel sia hei hei hi tampui an tampui hi chi hrang hrang a awm a ih hei hi tampui ni lo ami tampui ka tih kha ni em a hming ka hre lo ka sawi thiam dan chuan friend hi chu ka hre em em ta a a hming a hmingin ka hei ka hre vak hlawm lo a maw an sawi tur fak chuan an hming han lam fak fak turin ka hre chiah lo a chuan lian an te an to hei an tam ngei mai hei kan lei hi a dur chu a dur tha em em nasa mai a mahse hetia han rih han rih vur ti mai ang maw hetia han englo leh hian thlai an thang duh ve em mai a ka ring lo a nih hi. Tihianin hna ka kalsan leh ang a thawm thur thur rawh u khawn an tawm chhung kumin chu tlemin hei an rawn pawp sa nghal ringawt mai ang tinge ni. Hei kan friend te pawh hei mahni ka reh vur chu an thang eh an thang duh khawp mai ang hei ui tomato chu kan va ngah dawn ve a in va rawn tiak tam ve cherry tomato lo chu ka duh tawh lo asin ka awm ve mai mai phawt rawh ang chu ni se. Tin hna kal hun tawh bawk sia rawn ti leh zuai zuai a chuanin bikin lamah kan chhunzawm leh ang a maw Pathian zarah kan dam ang a kan chhunzawm leh ang a tunlai chu ka hna kal hma. Vela ka hnah leh ber chu huan lampang leh eirawng bawr suk suk a huan lampang han tih vel a ni leh a engpawh ni se hna ka la hun leh tawh bawk sia maw umm kha ka video te min lo en sak leh avangin ka lawm lutuk e aw bye bye ule.